có lẽ với nãy chuan thiếu tế còn không tập đâu na thiếu tụt tế phát sai sa vai chỉ bài cái book lệ effect chawa hey với nãy hanin surprise gift thiếu thật được mai pathum ka donga kalom em in hua hian ka hong dat cha ka ni chu ka nuk te bai ul do ni chu kalom lu tu ki ma hey kan pa kha Malaysia khana kala video te po eng mo ka ron da chuan ka phu lo le ka be se lo ka cha po ni nya lo khan hei 360 camera mi ron hona chuan a tripod mi ron hon boka chuan hei hi chu Amazon na chuan ka phu lo tak mai 360 camera ka ma mo em ni box soi po ka soi ri ngam ngai lo kha ka phu po ka in ti chuang lo to na po hian man te poi ka mang zak de ko tia mi ron hon tlet mai a ka lom lut tu khi kan pa chunga lom thu ka se chuan ka subscriber te ka video lo en thin tu te po in video tha camera thai ma mo ni kha te mo mi ron thi ka mo chuan kan phone se ve te no pangina an vom ke bang hian video hi ko ron la ve thina changin tu ya te no thak pupa ka zu chem ro tir le zok zok amani po ka papa te kha ka sei to kha autism te kha tu ya min lo bare la no thak sak le a ka phone ka ba zong chu barel mong alo om le run to chuan ka tlan thla lung le ya ka zu chem ti ka zu ti ro tir zok zok ka chuan ti khan a tha video ka ron siam le nok no ka khatiang khan ka kho sa ve a chuan ka be sei lo tak mai a hei 360 camera ni ta chuan nuk te po ul de don lom ka lom lut tu ka ni chu min lom pui ve nge ka ringa chuan video cover thatakin a screen te to lo te po in man te kan zir ve lenga ke hi thil thiam har tak mai kan ni thina tiang lampang electronics lampang phe chu ka zai hoi lo thiam lo thei de tu ka kan pa han min hau thina phone thanei tlak pa ni lo te nin tia ma sengin thiam me nge ka tumang man thiam nge ka tumanga ka thiam thoi po be seng chuan hei in hmu em hei hi ta chuan a chunga hian hei hemi te hi assembly hei hi rem khom tur ni ta chuan hei hi a battery te ni ta 360 camera ti hian ke chu ka bowl tu ka heng te poi ka shilo lu tu ka mo thil hi ming mani pe kha chuan mani ka video siama khan camera thadeu hi nei la min ti nge ka hemi video hi lo en ani chuan min lom pui nge po ka reng ani bo in ya hian ke po ka lom em a chuan hei hi a stand hemi a wa tu hi ne hi a cover ani ta ka han rem khom chinang ka han rem khom chinanga a hi battery nya hei hi a screen ania hei camera chun ta chuan front camera in ka da ta hi ti hian chuan hei hi a hnung lampang zawng ka lau do chuan a camera hi hnung zawng hian tian ka da anga chuan ti hian om do ni chumo tuna chuan a front zawng ka da ma zawng in front camera in ka da hring chuan hei hi a battery khania hei hi waterproof ani ta mo waterproof ania chuanin helai hian a charge na on bok ta ni hei hi an chin en sil le thlapa chuan charge don chuan hei hi tian koya hetia ti kau tu khan ta hei hi a charge na ani chumo hei hi tian charge thei ta charge na on ta ni charge na te hi tira don shelo mo ka buai le te ka ni kha charge na rongo ta po khan kan buai ma ve box ya thil thale ngai lo ti taka chuan ti hian ani ta chuan mi tan chuan engmah ni lo ma se ka tan chuanin ka nei phak tura po ka ngai lo kan pan min lo ngai poimo saka azin na tan de thil tha po le lawin ka tan ka mamo em channel te ka siam ve luk laka i tui ve sia tia min ron hon thut nei chu ka lom dan hi mo lom tak ka ni win ya hian ka ngai to han ka lom tel tel ni chu ka ngai to chiang han ka lom tel tel ya video moi nai tak le mam tak kan le ve te po kan tum tonga kan ka video mo na multimai la en har sa tak tak te po en nuam lo tak tak te mi lo en sak thina en chunga ka lom me ma tu na chuanin ka ngai ve du ta ka nei chho te ka lo tum ve ze langa chu ti chung chunga min lo ru sa ka min en sak thien tu thina ka ngai poi mo mem chu
gi fo wei te po hi siam ve ka changa ma se ka siam thiam lo mo ti ngan ti thin te kam do shi ula in du chuan ka saron vi don te hi in nei ve don una chuan hi tripod te aron lei tel le nga zel ta hemi hi kan bua chinang o yan ka han rem khom china chuan hi kan bua le chinanga yan ani ta ni chuan hi ti hian ani ta lom em ani pa chunga hian mo ti hian hi atok riau le nga la ti hian ti te na ding ve mo ti zong hi extend thei nga bak chu extend thei to lawa chuan hi ti hian hi circulate thei a ti hian hi alok te om ve mo tian ti hian hi tian alak thei boka hei lai me tur ama a thave riau me ka tan chuan mi ta anga man to de po kan nei thei lawa ma sengin ka tan chuan atok em ani atok em ba ka kala phu po ka intilawa ka youtube lo in ka khol ve chu ka te ma sengin ke ni lo ve te hi chuan kum khata bo kan nei thei mel si lawa chu bang chuan mi ten thachan ve a iphone sing chuang engemaw zat nuai tel man ten lei thei lai ke ni chuan kum khata po heng poi kan lei zo don si lo mo chu bang chuan ka tan chuan a hlulut tu ka ni chu bang chuan voina hian min lom pui ve nge ka ringa hei ka ron in so ni chu ka ron in ti theina po ni chuang lawa ka lom lut tu ka kan pa bula lom thu ka seina le subscriber te min lom pui ve nge ka rin awangin ka ron in phor dar ve nuai mai ni chu in chu mo sam chenu phone tuya tui chia bang ti me ang a camera phone na thir tan chuan a hlut da ni dang lut tu ka mo chu bang chuan ka lom ve lut tu ka ni chu chu voina ta na kan pa in bar khai thu top tia ka ron da na chan chu hi ni kan thu top pa kan thi dang lo chu ni chu mo mi tan eng ni lo ma se ka tan chuan thil hlut ta ka ni ka dam chung ro tling tur ni mo chu bang chuan in ka channel te min lo en sak zel ula min lo en sak lo chuan in he ai thare ne te kha ka nei don lawa kina ikhan min lo en sak zel anga ai thade po kan tua ka nga pangpar te thlai te kan ti ho nga a chung pui nu ina enge kan mo phur na te poi kan la soi zelang engma ni lo ma ila nu hian mo phur na sa tak kan neya kan pasal farau te en kol pang a hian in chung pur en kol na hian ti to na sa tak mai kan neya engma kan perfect lo tu ma perfect kan om lo khovela a perfect thei lo chu bang chuan ma sengin kan phak ang to ka kan ban phak ang te te a thil thati hi itumina enge lali swa po khovela om lai khan mi soi se lo tho chu bang chuan mi soi se na zong mi bok na zong te hi ben khon lo tur ni a chan chu kan chung ko ta na kan ti the ang tok thaber kan ti kha kan ti to pang khata khan kan lo ti sol ni chuan ke ma nin kan tuar le me ma se chu ta chuan ma ni fin na akal lamin na li swa ron chung ze hian ikalina kan dai swal ngai lawang kan rap dik zelang ti hi wen han kron soi ve du ni kan pa chunga kalom hle me in zawaya melo en sak tu te zong zong chunga lom thu ka sei boke bye bye ule kan phor le lok nge o hi mai ani boka kan pa min cha sak tho ni a chu malaysia lampang return ni lawa amazon lampang return ni thunga hi minon hon min cha sak boka ni a hi mai tho nia hi kan mai pakhat ai khana la thale boka hi boy min lo cha sak le a min surprise tho ni a kan soi thei khel do na lo kan chu bang chuan kan soi le lok ni chu ani bye bye on wa min lo cha sak le a ka lom hle mai tu na chuan kan vi deu te po a pro tho ze tu la lo mai chu bang chai pro takin a man da hi kan lo zir chhonga kan salon lak te po amoi viau to ang kan tong te po I tong a zoi tu ke ti tur kha om lo nga ma ka mai kha a battery kha lo lo ma tu ka an on rek mo ka ti lai te khanin a lo thi le thina chu bang chai mania ka video po kha I tong ka se thei lo in ti bang in ti kha ang te po ka off lo lo a tong se lo khan action top khan ka ron tia chu bang chuan hi mi no cha sak le a thavel tur a nga ya hi chu a mai kan khan om to lem lawa hi ti han bom te ron chom nei thap boka a thavel tur a ka ngai ke lo manga kan ron en thin ze lang o bye bye le phot le ule